Date with Janice thlirtute inzavaiin chibai kan buk a che u. Kan show hi LPS HD KNP channel ah khan chhuah thin a ni a, tin LPS One ah te pawh kan chhuah thin a. Min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan sawi duh a ni. Tichuan hei vawiinah chuan inleng duhawm tak mai kan nei a, Mizo zingah hian mitdel lehkha thiam tam tak an awm tawh a, chung zinga a ber zinga mi chu a ni a, inpho lanna hun keinina kan siam sak thei hi kan lawm tak zet a, a ropui keimah mimal tak phei hi chuan a ropui hi ka ti lutuk a, a chanchin kan chhiar te phei hi chu tin vawiina min lo thlirtute tan pawh chona a nih ka beisei a. Tichuan kan kawm tura hi Pu Lalbuatsaia a ni a, ani hi Mitdel a ni a, mitdel ni chung hian record tam tak a siam a, a ropui em em a a chanchin hi. Tunah hian JNU, Jawaharlal Nehru University ah hian PhD ti lai mek a ni a, Doctorate degree hi a la hmu chiah lo a tiraw tunah hi chuan hmu thei tawh tur dinhmun a ding chu i ni a tiraw. Doctor kha kan la ti ngam chiah lovin ka hria tunah chuan a ni em? Umm, kan ti thei tep tawh a, chu chu a ni a. Ani hi Government J Thankima College ah hian Assistant Professor hna thawk mek a ni a, Political Science a ni a, a kalkawng a bumboh dan tur chu in lo ngaihtuah thiam nghal maiin ka ring a, a chhan chu Doctorate degree nei tur a han beih chhoh dan tur kalkawng kha chu a tawi thei lo hrim hrim a, ani tan hi chuan engpawh ni se hmasain Pu Buata ka ti cheng a, Pu Buata Chibai le. Umm chibai le. Aw kan lawm hle mai a, vawn loh chibai ni mai rawh se tiraw. Pu Zadawla kha kan kawm a, mahni deuh khan kan han in chibai kha ah i tawk viau mai te kha min han tia a, kan han in chibai ve dawn mawni ka ti deuh mahse hei vawiin chu an nu Pi Mahluin a rawn tawiawm ve bawk sia, kan in chibai lo mai ang aw ni mai rawh se. Pawh ni se ah ani hi Keifang khua an nia tichuan ah I duh duh danin inchhungkaw chanchin kha min han hrilh la, tin khamiah khan engtik atanga mitdel ngei nih pianpui a ni em tih laiah pawh kha min han sawi tel sak la chhungkaw chanchinah khan. Awle, a hmasa berin vawiinah hun tha tak mai min pek avangin lawmthu inchungah ka sawi hmasa duh a. Tichuanin kan chhungkaw chanchin hi chu unau Hi kan unau hi mipa pathum hmeichhia pahnih kan vain panga kan ni a, kan unau zingah hian a naupang ber dawt ka ni a, tin ih ka nu leh ka pa hian min la dampui a, ih ka pa hi ih Zosiama a nia ka nu hi Rothuami a ni a, ih kan pianna khua tak hi chu Mualpheng a nia Keifang atang hian hla lo te, amaherawh chu naupang te kan nih laiin kum sangkhat zakua sawmkaw kum khan Tuna kan inpui awmna keifangah khian kan pem thla a, ih ka pa hnathawhna te avangin chutah chuan tun thleng khian ka nu leh ka pa te chu an awm a. Tichuan eh tun kum sang hnih 17 April ninga atang khan Zemabawk kawn vengah sawn ih mahni in leh lovah eh kan nu nen hian kan khawsa ve tan a, vawiin thlengin chutah chuan kan la awm a ni. Kha kha kan chhungkaw chanchin chu ni rih phawt se tawi theng. Chuan i pian tir atanga mit del i ni em ti lai a kha maw? Aw kha kha ka mit hi ka pianpui tawp a nia ti hianin amaherawh chu ka mit mit del aw khua ka hmu thei lo a mahse i Pathian zarah ka la van nei a ka tia mit delah hian chi hrang hrang an awm a a then chu 100% blind an tih thim leh eng pawh hre miah lo an nia chung chu mit hup ang hmak mai. Khatiang kha ni a ni a, a then erawh chu low vision te an tia la hmu thei tak, lehkha ziak chhiar nan nan mit hman tlak lo. Marawh chu a then chu partially blind an tia chu chu i mit thim phui map lo, la hmu riai riai thim leh eng chu hre thei. Khatiang dinhmun kha ka nia kei chu. Tunah hian ka mit hi khaw eng ka la hre thei a, rawng hi hnai taka ka mit bul en hian ka la hre thei bawk a ni. A hring te, a var tih te, a dum, a sen tiang hi ka la hre thei a, khang kha ka dinhmun nia. Tichuan Aw ka mit hi chu ka pianpui a ni tiang hian. A nih chu. A nih leh i unaute khatianga harsatna nei kha an awm em taksa lamah? Khatiang kha chu tumah an awm lo Pathian khawihna zarah. A nih chu, a nih chu. A nih leh khatia in mitdela inpianga kha han vui chang te awm thei em? Midang pawh khatiang an nih si loh chuan a chhan ni awm te hi i ngaihtuah ve thin em? Hei hi chu Pathian khawngaihna zarah engmah Vuina ka nei miah lo ka naupan lai tang hian ei chu chu a chhan chu ka chhungte min enkawl dan min treat dan ka nu leh ka pa te hian mi ang lo treat hei i tawng mawi lo ni lo se i piang sual treat ang lek lutuk hian min treat ngai lo hrim hrim a ni. Ka hmuh loh na chu an hria a amaherawh chu ka pa hi primary eh. Headmaster pension a ni a, chung ka tet lai te chuan a thawh vang lai tak tak a nia, sikulah te min hruai a, mit var zingah te hian class hi ka kal ve vek a, ka hriat dan dan in ka ziak ve a tikhan lehkhapuanah te ka va hmuh ve a, tin lecture ih tei ka ngaithla a, naupang chhiar ka classmate ten lehkhabun chhiar te hi ka lo bai hat a, anmahni aia hian ka bai hat hma a, ka lo hre zung zung thin a, khatiang khan engkim hi min tihtir a, kha kha mi ni vang khan Kei min enkawl dan hian a zir ka ti hle a, ka chhungte hian, ka nu leh ka pa te, ka unaute hian chu chuan nasa takin keimah inthlahrun na leh hrang nia inhriatna ang kha ih a awm tir lo ni keimah hian. Chu lo leh ah chuan ka naupan tet atangin Pathian min venna pawh nia nga tawngtai hi ka nuam ka ti em em a, Pathian hian hian ka tawngtai nasa thin a ni. Tin, ka mit dam theih nan hian ka nu leh ka pa te hian Rawngbawltu i tawngtai dam thei speaker te mi tam tak a ka hre seng lo i a dawr zawn teh meuh hi hetiang hi i min pan pui a ni. Mahse damna chu kan hmu lo amarawh chu khang ho te Pathian mite tawngtaina kha heti zawng hian a tha zawh i keimah lungawina te leh tuna mitdel ni chunga ti tiang thleng ka thlen theihna tur atan zawk hian a lo thawk niin ka hria. Chungte chu avang chuan Pathian khawngaihna zarah vawiin thleng hian ka mit delna avanga han vuina emaw Pathian lakah hial pawha i beiseina han nei loh rum rum ang chi ka la nei miah lo a ni. A nih tak chu a ropui hle mai a, tawngtaina thlawn loh zia kha ni e, a chiangin ka hria nangma nunah. Tin, Chhungkua pawimawh zia kha a chiang leh zualin ka hria a, bikin hei pianphunga rual ban lo kan tih ang te pawh tam tak tan nu leh pa chhungte an pawimawh em em a ni tih kha nangmah nunah pawh a lang chiang hle a, hei vawiinah hian kan zinga i rawn tel thei a, kan lawm a. Tichuan lehkha zir kha han sawi leh ta ila kha a tirah chuan i pa zirtirtu a ni a, headmaster a ni a, school ah te i kal a, Naupang rilru chak tak i nih tih kha chu chiang sa a, tichuan khangah khanin hei mitdel hawrawp braille kan ti a, heng te hi i hre nghal em khangah khan in hria em, engtin nge kha kha lehkha i rawn zir chhoh dana kha exam te i pe em ti lai chho a kha Ka lai kha ni e ka lehkha zir dan hi sawi tur tam tak a awm a, amaherawh chu a pawimawh zual chin han tar langin a vawiin atan chuanin Ka sawi tawh ang khan lehkha zir hi ka tui em em mai ni. Engmah mit var hawrawp te chu ziak thei lo mah ila i Mualphenga kan awm lai chuan ka pa sikulah hian kan inzui thin a tikhan i mit var lehkha puan leh pen te kha min pe ve vek a, min lei sak ve vek a ka duh ang hi chu ka nu leh ka pa te hian tikhan ka kal ve a i class one Kan sir a chung lai chuan ka ziak a an thai khetiang ka mit ka la hmuh ve riai riai vang khan an thai kha a ang ber ni ka hriat hian a lo thai kawi ve tawp thin mai ni. Khatiang khan ka pa phei chu a hnuk hi lo ulh teuh thin a ni. A student dang zawng zawng mit var nia tikhan marawh chu khang lai pawh khan kan zirtirtu kha an lo fing khawp mai a. Ka va hmuh ve tawp a, aw i chawl thei e an lo ti ve mai thin ni. Ka pawnah te hian ka i ziak ka ziak zo ka tia ka va hmuh hian ka pa pawh khan i kal thei e tia mahse ka ziah kha awmzia lo awm miah chuang lo. Kan zirtirtute min hriatthiam te pawh kha a lo nasa em em a. Tichuan kum sangkhat zakua sawmkua kumah nachina ka sawi tak ang khan Keifang ah kan pem thla a. Ka pa kha Keifang Primary Sikul three ah a insawn a, headmaster tho in. Tichuan Khang lai pawn ka pa kha ka zui tho ni sikulah khan kum sangkhat zakua sawmkua pakhat khan SCERT a ih khatih lai khan SCERT ah hian Integrated Education for Disabled Children, IEDC, scheme khan kalpui tawh a, khanga an Programme Officer Pi Vanlaldiki Sailo tunah hian ani chu Persons with Disability Commissioner, Government of Mizoram a ni mek tawh a. Chu chumi chuan ih sikul hrang hrangah rual ban lo te an awm em tiin survey khan lo nei thin a ni. Nikhat chu sangkhat zakua sawmkua pakhat khan ka ka pa sikul hi rawn tlawh hlauh mai a, mi ka chanchin te kha ka pa'n an hrilh kha a lo tui beng lut ta em em a tikhan e Kolosip ah Mitdel sikul a awm a, Salvation in Chhandam Sipai Pawl in an din a, chutah chuan kal tir rawh u. Ih, a tha lut tuk a nia. Phai ramah te pawh kan training na te pawh professor te an awm a ni, blind ho mi thiam tak tak a tia. Chuta tang daih tawh chuan ti hian a tia ni ni chuan hna kan la thawk ho dawn an ni nen hian, amah nen hian a tia ni. Tiang khanin khatia sawi tang khan beiseina hi ka nei sang ta em em mai a. Ka ka ngen ta a ni sikul kal kha. Mahse ka la te si, khang lai chuan ka nu, ka u te Ka u hmeichhia pahnih min chhangtute pahnih inkar in ka ka mu thin ni zanah pawh naupang te tak tak an ni. Tichuan ka nute khan Kolosip. Keifang atangin Kolosip kilometre 150 bawr vel hla han awm tur kha chuan tumah kan unaute an la awm chhuak ngai si lo kha a ngaihna awm lo mate tiang ringawt chu an tia. Nangmah mut hran ngai dawn sin an tia mahse khangah te pawh khan keimahin thingrem chungah mut ka zir ta a ni 91 khan. Ti tau deuh chung khan tiraw. Tichuanin ka chak lutuk zawk kha ka theng ka tia. Zanah pawh enge hei khang lai te chuan I a hun zir zel khan engmaw tia hei mitthi han awm a, i in sawi thaih te kan hran ni thlahrang tih vel khang hunah pawh khan i kei enge ka mu hrang lui ngat a ni. Chutiang chuanin ka bei a, mahse 91 kha a ral ta, le ka nu ka mu hrang thei ta, ka kal thei tawh e ka ti a. Mahse ka tih lai khan in kan sa laklawh lutuk a, Ka nu te khan ngawi rawh, kumin hi chu in hi kan sa leh zo phawt ila nakumah kan dah tak tak tawk che an ti ta. Tichuan kha bi kum khan chuan tikhan in ka nghahpui ve ka nu te kha bakah nachina kan let lawk nga ka nu te min enkawl danah khan engkim hi min tih tir ve a ni ka phak ang tawk hi. Khang hun lai te pawn kan mistiri te thingpui te ka lum sak a. Ih, tin, aa te ka kan sak a, ka nu hian a buai deuh chang chuan min feh san a, vawiin chu lo ti mai rawh aw a tia khatiang khan inah khan ka phak tawk chuan ka tangkai ve em em tho ni. Chutiang chuanin ih ka tih theih ang hi ka ti ve bawrh bawrh tho va. Tiang chuanin mahse van neih thlak deuhin khami kum khan SCRT nachina ka sawi tak Pi Vanlaldiki te ho hmalakna in resource teacher khan rawn kal ta ni Braille thiam kha. Khang khan nitin min rawn zirtir ta Braille kha hemi mitdel hawrawp Kha tichuan i chu chu ka thiam sa ta vek a, 93 kup chuan in te kan sa zo a, ka nu leh ka pa chuan Kolosip Blind Sikulah min zu dah ta. Tichuan Kolosip Blind Sikulah 93 khan lehkha ka zir tan ta a. Ei ta tang chuan lehkha zir tanin khatah khan class one atanga BA thleng ka kal chho va. Tichuan kan sawi thui deuh hlek mai ang khalai kha I nakinah a zawh belh tur te dang te pawhin zawt ila, kan zir dan kha mit var pangai zirlai vek tho kha kan lo zir a, kei pawn khawr hrang turah ka ngai a, mitdel te lehkha zir dan chu a dang vek ang ka ti a. Kha kha lo ni lo, Braille kan thiam a tikhan mit var pangai nen vek class khatah min thut tir a, mit var te zir ang vek kan lo zir a, Braille khan keinin kan zir a, mit var pangai chuan anmahni hemi ziak pangai khan an zir a, khuaisawn pawhin ang vek kan chhang a, tichuan kan hotute khan an en. Ih hotute ah mitdel hawrawp thiam an awm a ti khan ih anni chuan khang te kha ih kan exam hunah khan kan answer paper te kha min en sak leh mai a, kan mark te kan result thu ah pawh mitvar te nen khan ang khat vekin min en rual ban lo blind kan ni vang khan min dah hrang chuang lo min duhsak bik chuang lo chutiang chuanin khatiang khan tluang takin kal thei a mahse ih ka awm kum khan pawl khatah distinction ah ka pass nghal a pawl thumah min dah chho va second term ah parukna ka ni leh a khami kum khan Chuan Paul-i board exam kha distinction ah kha tih hun lai chuan Sangzakua 94 te kha chuan PSLC an tia MBSE hnuai khan kan la exam board exam kha sikul pariat kha center khat ah an dah khatah khan a pumpuiah distinction ah ka pass a pakhatna ka tia keimah chiah mit blind ka ni bak chu mit var vek khawisawiin ang kan chhang a tichuan merit scholarship ka hmu a class five atang class seven a tawi zawngin ka sawi mai ang a tah khan ka classmate te zingah Pahnihna aiin ka ka hniam ngai lo. Pakhatna leh pahnihna ka nih chhuak a chuan class seven board exam ah khan i tih that chuan kan headmaster khan pawl kuah kha sawn ang che a ti a. Tichuan pawl kuah pawl sarih kha first ah kan pass a pahnihin keimah kha ka tel a pawl kuah min dah pawl kuah pawh kha first ah ka pass leh tho va. Matric erawh kha chu kan exam dan kha dang ta braille in kan chhang tawh lo a writer hmang ten kan exam a. Tin kan exam lai khan thil eng eng maw ni Board lamah hriat sual pakhat hriat hmaih te kha a awm a, Science leh Maths te kha blind chuan kan la thei lo va, High School ah kha chuan khang velah khan complain te an ngai khan an complain nawk nawk a, Matric kha chu that ah ka pass a, Class 11 leh Class 12 Saint John's Higher Secondary Sikul Kolosip ah ka kal leh kha pawh kha mit var sikul pangngai vek a nia, blind kal hmasa ber zel ka nia tiang khan tah chuanin Second Division ah ka pass leh a. 11 leh 12 pawh. Tichuan, kum 2006 khan Government Kolsip College atangin BA Political Science Honour Second Division ah ka pass leh a. 2007 ah MA Political Science Jamia Millia Islamia an tia Central University New Delhi ah chutah chuan MA Political Science kha zir turin entrance Exam ka pe a, ka tlin hnuah parcel interview min neih pui leh min neih sak leh vek a tichuan parcel interview ka neih zawh hnuah chuan ka tling ta tikhan ka zir a 20 kum 2009 khan MA Political Science chu second high pass in ka zo va, khami kum vek khan JNU. Jawaharlal Nehru University tuna PhD ka tih meknaah hian MPhil PhD Integrated Course kha entrance exam ka pe leh a, Pathian khawihna zarah ka tling leh a, interview te kan hmachhawn leh a, ka beisei pha lo em em a ni. Turul tu ka khutah chuan mahse Pathianin kawng min hawn sak a, ka inziak tling interview pawh chuan ka tling ta tichuan kum 2020 khan MPhil degree ka hmu a, tunah hian PhD International Relations subject ah ka la ka ziak chho ta mek a ni thesis hi. Umm a va han ngaihnawm em aw. Khami kar a harsatna tawh hnem dan tur kha ka lo chhut a, ka lo ngawi vung vung a kei phei chu ngaihnawm ka ti lutuk a, lo tawng ngaihna pawh ka hre lo a, engpawh ni se rei lo te kan chawl ang a, thawk te kan han la ve leh phawt ang a, tichuan kan rawn let leh thuai dawn nia. Kan sawi chhun zawm anga sawi tur a tam ang reng bawk si a, tichuan a kha kan han ngaithla a, a lehkha zir chhoh dan institution a zawng khan kan han ngaithla deuh mawlh mawlh a, tunah kha chuan a zir chhuahna te a ni a, engpawh ni se kha lam kha chu kan inzawt lutuk tawh lo mai ang a. Hemi BA hi chu pass an tam tawhin ka ring a, marawh chu honour subject la a pass hmasa ber a ni tih kha kan sawi tel leh duh a, tichuan nichina kan sawi tawh ang khan Khami chho MPhil te PhD te tih kha chu a hmasa ber kha a ni vek tawh a amah hi. Chuan tunah hian Government J Thankima College ah i thawk ta a, kha kha engtin nge i thawh dan? Aw, helai hi kan sawi duh lawk chu kan zirna kha han let zawk ila. Mitdel ten lehkha kan zir hian tam tak ngaihah chuan Hawrawp a hran avang khan khawr hrat vek nei tur an ngai thin a ni. Kei pawh kha ka ngaihdan ni tho, chutiang ngaihdan lo nei te an lo aw nih pawn an thi an dem awm chuang lo. Chhan chu i Ngaihven lo lam hi chu ta rawh. Ngaihven lo lam leh bakah thil i hriat thiam har lutuk a ni ve a ni. Marawh chu khatiang kha a ni lo a, ka sawi ang khan class one atangin MA thlengin PhD thlengin i ti tawh mai ang. South ka zawngin mitva te zir ang vek tho kha kan zir kan subject ang zel khan. Keini chuan mit mitdel hawrawp kan hmanna chhan chu kan mitin khua kan hmu thei lo a, braille khan kan zir ta mai a. Tin, tunah phei chuan screen reading software an tia computer ah hian ei a Mizo tawng chuan software tawng thei chi i ti mai ang, talking software khatiang kha an install tawh a, an hmu chhuak tawh a, chumi hmang chuan keipawh MA i second year ka zir atang khan ei Chumi hmang chuanin ka zir ṭat tawh a, lehkha te kha a hma chuan mit var ten min chhiar sak ṭhin a, lehkhabu siam sa awm si lo braille khan a hau tak em em a ni. Mahse computer ka hman aṭang kha chuan keimahin engkim kha ka type thei vek a, computer a kan khatia kan han englo kan han thun khan software kha computer kha rawn ṭawng ta a, A rawh a chhiar thei vek a, lehkhabu a soft copy te pawh a chhiar zung zung thei a khatiang khan a awl tawh em em mai ni. Chutiang chuan ih keimahin ka dissertation, MPhil dissertation te, thesis te ka type thei vek a, ka type vek bawk a. Tin, ih assignment te pawh keimahin ka type vek a tikhan print tir dawnah khan duh leh ka edit tir zuai a, ih printer printing centre a thawktu te kha. Chutiang a nih vang chuan tunah pawh Government Zethankema College ah kan lut ta. Zirtirna kha chu ka sawi ang khan BA ka zirtir a, Political Science student. BA kan zir lai vek tho kha a nia, a tam zawk chuan lo la zir kha, then chu course an ti thar a, chu chu a ni mai a, amah chu Political Science kaih vek tho kha, khang kha thil har, thil thil thar a pakhat mah awm lo nih chu ka tan chuan a syllabus ah chuan thil harsa tur kha. Tin, i kan zirlai naupangte syllabus kan en a, tah khan Lehkhabu chhiar tur pawimawh ang chi zawng zawng kha a soft copy hi ka nei vek a. Tunah hian Political Science lehkhabu, Political Science subject kaihhnawih lampang chi hrim hrim lehkhabu hi sang chuang ka nei ni soft copy. Umm, i library en a va chak awm. Computer ah hian ka dah vek a chu chu. Aw, chutiang chuanin kha vang khan harsa kha engmah awm lo a tichuan note te pawh i computer in keimah naupang note tur ka siam vek a. Class a ka ka zirtirna ah erawh chuan Braille hmang khan ka lesson plan ka zirtir tur kha. Entir nan i Major Political System BA third semester ah nikum te khan ka lo zirtir ta a. Khatah khan i Siden Features of the British Political System ka zirtir dawn chuan khami point ho kha Braille in ka i ka siam vek a. Class ah chuan ka chhiar a, khami pah khan ka hrilhfiah a. Chuan an note tur erawh chu Braille khan thiam lova computer in a soft copy kha Tunlai chuan ih thil a changkang tawh a, college ah te pawh tun hma kha chuan note kha an chhiar an dictate a, tikhan ho lecturer ten kan an ziak kai thin ni kha tiang ni tawh lovin a xerox tur ten a inpe tawp tawp tawh a ni. Kha vang khan kan kan naute kha ka zawt a, print sa pek nge in duh ih a soft copy a group a rawn post mai whatsapp group ah ka ti a, whatsapp group ah hian min rawn add vek a ni. Kei pawh tikhan a soft copy kan duh kan lo print tir mai ang an tia tikhan keimah ka thawn zung zung ta a ni pdf khan an note mamawh kha. Tin lehkhabu dang an mamawh pawn ka thawn thin a khatiang khan engmah harsatna ka nei lo va. Tin exam answer paper check thu ah chuan Reader ka ruai thin a, min chhiar sak tu tur kha chang leh kan nu in min chhiar sak a, a nih loh chuan kan thiante khatiang khanin tin khatianga rawihna tur policy hi UGC hian a siam hrim hrim a, i blind mitdel teacher te college lecturer te an nih chuan i thlatin khami reader exam na answer paper an cheng tute assignment an chengna tur kha UGC hanin grant a pe thin a ni. Mahse tunah hian ka la ngheh chiah lo avangin ka la enjoy thei chiah lo kei chuan. Ka nakinah permanent a ka luh hunah phei chuan, ka regular hunah phei chuan khangte pawh kha Pathian zarah ka la ve thei turah ngai ila. Chu chutiang chuan engmah harsatna awm lo ni teaching chungchangah chuan. A nih tak chu. A nih leh teaching hi i tui hrim hrim em nangmah hi? Aw keimah hi a hma hi chuan MA ka zir lai kha chuan Central Service lama kal hi ka chak em em a ni. A nih leh Central Service ah hian lo thawk chat lawk ta ila khalai khan Central Service ah hianin nangmahni tan hian hamthatna bik te awm em quota awm em? Aw i khalai kha kan sawi zau nghal zuai nge min zawh takah chuanin a pawimawh khawp mai. I tunah hian UPSC ah IAS thlengin blind hian exam thei vek tawh a. Za zela i Rights of Persons with Disability Act 2016 khan i Za zelah pali ai tlem lo i sorkar hna ah hian reservation pek tur a ni a ti a ni rual ban lo. Blind chauh ni lovin rual ban lohna hrang hrang nei te kha. Tichuanin i blind pawh tunah hian IAS mi pariat vel a inziak tling tawh a. JNU a ka zirpui ngei te pawh i hnam dang an ni ta mahse an ni ho chu khang ho te pawh pahnih chu chiang takin IAS a inziak tling an awm tawh a chung te pawh chu nia kei pawh kha MA ka zir lai chuan kan tui deuh a mahse MPhil JNU ah ka lut a JNU professor ho te professor thiam tak tak lehkhabu sawm chuang ziak foreign a enge i publication tha tak tak nei te nun dan ka hmuh khan teaching kha ka chak leh ta tlat mai ni chan chu an thiam si mahse an tlawm si a Khami ka hmuh khan kha khan ka ka tum kha min thlak sak ta daih a tichuan MPhil ka zawh a PhD te te kan tih chhoh takah chuan teaching lamah hian ka kal ta daih zawk a ni. Nia khalai kha hriat a chak awm ve ka tia chhan chu chu Central Service te pawh i rilruah chuan a lo awm ve a, i thiam theih dan leh i i zir chhoh dan ka ngaihtuah khanin rual ban lo ni lem lo te kha i rawn Compete pha lutuk si laia kha i rilru a awm ve kha ka lo ring sa ve tawp a ka mi Central Service lampang UPSC te kha ka rin ang chiah chiah kha i lo nia ti teh ang. Mahse ni e tunah te chuan hei Mizoram tan i thawk a naupang tha tak tak in neih ka ring a in college ah te pawh naupang te nena a hrim hrim in heta in han in interaction ah hrim hrim te hian entir nan an ngaina bik che te in i hria em ti mai la khami naupang te ngawr ngawr Pawh va ni chuang lovin in thawh hona kawngah te pawh khan enge sawi duh te awm thei em i thawhpui te leh i students te ah te pawh aniang chu maw in in college fakna hun ka pe che ni deuh ber mai chu. Ni e, helai hi a pawimawh khawp mai a, kan thawhpui te kan principal te leh kan kan college a kan hotu dang te kan vice principal te tin Political Science College ah chuan department tin khan HOD an awm vek a, department te te kan din avang a bikin Pol Science a kan Head of Department leh ka thawhpui te ho hin fel em em a ni. I hei mitdel angin rual ban lo ang em em min treat lo ti mai teh ang ka thei Ka theihna hi an hmu em em a, engkim hi mahni lawkah pawh seminar ah paper ka present in ka sawi a, ka ka theihna hi an hmu a engkim min tih tir a ni. I entir nan meeting ah te pawh engkimah tel ve turin min phut a, mahse kaihhruai kan ngaihna hei kawng lo kal te function neih te chuan kaih te kan ngai ta, khatiangah chuan tute pawh khan Paul Science a ka thawhpui te kher lo khan an an tang vekin min ngai lo kal rawn ti tikhan hei i keimah kha chu an vai hian min duat. a, an an anmahni hian theih tawpin min promote a, tin committee hrang hrang college ah hian tun ah hi chuan dan tharah hian UGC hian direct in college ah hian a inrawn rawlh nasa tawh em em a, chungah chuan enge committee hrang hrang a rawn din a, khangah te khan member ah hian min telh teuh a ni kan college ah chuan. Tichuan, engkim hi ka thei ang hi chu min tih tir a, chuang chuan kan thawh hun a pawh tha em em a ni. Kha kha kan sawi hmasa duh a, ka thawhpui te leh kan hotute nen ka inkar ah chuan tin naupang te ah pawh hian an fel em em mai a ni. Hei tunah class te kan la ta a, ih min zah thiam em em a kan zirlai naupang te pawh hian ih duh ni se entir nan mai mai ih. Ka hriat loh pawn an chhuak thei ni pawnah te maw tin an rawn kal tlai ta tunah pawh khangah te pawh May coming sir an rawn ti thlap thlap a, an chhuah dawn pawn min rawn be sir ka zung lawk thei ngem maw khatiang khanin engkim hi mit var teacher pangai vek hian min en an fel lutuk a tin kan vei vah thu ah pawhin college ah chuan thui ka vei hman lo keimah hian sir khawngi kal dawn an rawn ti nghal mai ni tute pawh hian aw an duty an ngai tawp aw min rawn kai nghal vat mai thui hi ka kal hman lo reng reng keimah hian naupang ho zing ka kal chuan khatiang khawp khan kan zirlai naupang te pawh hi enge an friendly a an fel a min pawh bawk a kan inpawh tha a tin Academic ang chi ah pawh hian min ngaina entir nan note an neih loh pawn WhatsApp message te min rawn thawn a sir chumi chu note ka neih loh min rawn pe thei ngem exam dawn zan ten min rawn rawn thin ni then chuan ih engtin nge ka chhan ang ka awn uat dan tur hi min hrilh teh ten te khang kha mahse awn uat dan in zawh khan pawimawh lutuk aw khang te kha mahse kei chuan tha deuhin ka hrilh ta a chhan chu JNU a kan professor te I live ka en khan mi thiam apiang khan lo tlawm a ni, naupang te laka an lo friendly khatiang ka hmuh khan khatianga min rawn ti ngam a kha ka lawm ngawih ngawih, in duh hun hunah min rawn ber u, in thlahrung suh u ka tia ka naupang te pawh hi ka chah thin a tiang khan mahni lawk pawh hi kar leh leh pek mai hian first internal exam dawnah Khang te pawh kha exam na kan zir tur pawimawh deuh hi sir min rawn hrilh thei ngem a rawn tia mahni chu text khanin umm kar kar leh ka peng cheu ka tia khatiang khan kan inpawh em em a kan naupang ten pawh hian khalai kha chuan a nuam thin college kal loh vang vang chuan lunglen thlak zawk ka ti aw chu chu ka hun hman dan ni. Ngaihnawm hle mai a students te pawhin chhuang takin an lo en tur a che ngai ang tiraw thawhpui te pawhin tichuan hei Braille calendar hi helai hian a rawn in a rawn pai a, hei keini tan te chuan han hriatthiam ngaihna hi awm lo hrim hrim a ti hian a indawt a, kan naupan lai te khan kan zir ve thin a, heng tiang an rawn hmuh chhuah dan te khang kha ni mai a keini chuan kan hriatthiam dan a kha, hei hi nakinah a tih dan te pawh kan la inzawt anga tia kan hmuh theih chinah hian a tawp lamah te pawh kan la ti anga, tichuan hei whatsapp te pawh kan sawi ta tikhan amah nen pawh hianin message te kan han inthawn zak zak a. Mahni tawn loh lam hi chu hriat a lo har bawk avang khan engtin nge aw ka message te hi a hmu ngem le aw an nu hian a chhiar sak zel a mawn le te kha ka ti deuh rilru a amaherawh chu lo ni miah lo a amah vekin khang te pawh kha min rawn reply a engkim min lo thawn kha lo nia kha kha engtin nge a tih dan leh khati ang zawnga hei tunlai te chuanin mit mitina kan zuk hmuh a thil tih Tura kan lo ngaih kha a tam ta a ni hei mit var tan chuan khatiang ang kha harsatna i tawk em kha lamah khan tin computer te pawh i khawih vek thei a tih te kha a ni a, khangah khan engtin nge i inzir a, engtin nge heng hi ah nangmah kha i inzir dan engtin nge i hman dan a nih ber mai chu maw? Umm ni e, computer hi A hran pahin mit del tana siam awm chuang lo va, hemi mit var pangngai te computer mit var pangngaina an khawih ang. Desktop computer te, laptop te tiang hi kan khawih thei vek a, mahse a danglamna chu screen reading software an sina ka sawi tak zawk i software tawng thei chi ti tawh mai ang, a awlsam hriat nuam turin khatiang ang chi kha computer ah kan install tir a ti. Khatia kan install tawh kha chuan a sound kan on ta a, woofer ah te kan han play a, a ni loh pawn ih headphone ten kan ngaithla ta a ni. Tichuan computer kha rawn tawng ta a, computer screen a thil rawn in display entir nan ih nangni chuan in hmu thei ta a mit var pangai chuan my computer tih te my document Recycle bin kha tiang rawn display kha i hmu vek takin chuan kan hmuh lo vang khan kha kha min rawn hrilh ta zel mai ni. Kan down arrow leh up arrow kha kan hmet ta keyboard ah khan. Tin, A lo hmet ta ila A rawn ti zel a, space tih te space bar te kan pe piang kha rawn sawi zel ta a ni software khan. Software khan min guide ta vek a ti khami hmang khan kan khawih ta. Tichuan, a tir chuan kei pawh har ka ti, mahse i nachina ka sawi ang khan MA final year Jamia ah ka zir kum kum 2008 atang khan ka hmang tan ve ta khami computer kha. Ka inzir nawk nawk a ka thiante phai ramah chuan a thiam deuh ten min hrilh a tikhan chutiang chuanin ka khawih ta, ka thiam hnu kha chuan a awl ta em em a, a awlna deuh chu i nachina ka sawi ang khan mitdel hawrawp braille kha chuan text bu siam sa awm si lova, tin Lo siam thei teh reng pawh ni se, tunah chuan an siam tawh kan sawi kai lawk nga MBSE in i prime middle leh high sikul te higher te tiang hi chu text bu nei vek tawh MBSE in high school leh higher hi siam sak a SCERT in middle primary leh middle sikul tunah hian a siam sak mek a thil a awl tawh a ni braille pawn marawh chu kan hun lai chuan awm si lo khang kha reader kan ruai a ti khan a hau tak em em a ni zir ka mi zir hunah Note kan la a, Thiante ennawn hunah kan zir ve tan chauh ni. Hun awl kan nei hman lo khatiang kha ni. Mahse computer kan hman atang chuan lehkhabu hrim hrim kha a soft copy a ih a a rawn awm kha chu khang ang chi kha ih Kan tikhan computer ah kan dah ta a, chu chu computer khan a chhiar ta zel mai ni. Pdf leh Microsoft Word te pawh kha chhiar thei vek a, ih screen reading software hmang khan. Tin, khatiang khan keimahni thu kan duh te pawh kan chhu thei vek a, email te pawh thawn theih vek a ni, internet te pawh an khawih thei vek a. Tin, phone ah pawh khatiang chiah khan ih tunlaiah chuan phone a changkang tawh a, hemi android phone vek hi a ni tawh a, talkback kha kan on a, Talkback a kan on hnu kha chuan phone kha a rawn tawng ta a, kan sawi kan duh ang chiah kha computer ang chiah khan ih a rawn sawi ta zel a, WhatsApp tih te ih eng nge ni ih kha khatiang khanin internet tih te khang kan luh duhna application hrang hrang kha youtube te tiang chuan phone pawh kha khami a ih talking software hmang khan kan khawih thei vek tawh tunah chuan ih message te pawh kha kan buai lo na chinah note kan zirlai te zingah ih Ka pe e ka tih te keimah vengin ka ti thei ta ni phone talking talking software puihna khanin chutiang chuanin mit var te puihna tam lutuk ngai tawh loin amaherawh chu entir nan thlalak hemi photo ang chi inthawt hi chu a chhiar thei lova pdf emaw uat emaw ngai ta ni screen reading software inchhiar tur chuan khatiang a photo pangngai kha chu Ei, kan nuin min pui a nih loh pawn kan thiante, kan chhungte pawh kan entir lawk a khatiang emergency a rawn thlen chuan. Chung a nih loh chuan a tam zawk, 190 hi chu keimahin ka khawih, ka in manage thei vek tawh a ni, computer leh phone khawih danah pawh hian. Chung zawng zawng chu chhan chu screen reading software ei a rawn chhuah tak vang kha ania. Hei hi khawvel a hmasawnna kal zel, a bikin technology lama kan hmasawnna kha mitdel te pawn kan lo chhawr ve tawh a ni nasa takin tunah hian. E, nih tak chu. A bengvar thlak hle mai khang te pawh kha. Tichuan ah i phone kha tunah khan i ak em? Aw ka ak a. I on em? On chiah lo. On chin ila a tih dan hi ka hre chak. Keimah pawh han ka hre chak a chuanin message hi kan thawn chin anga WhatsApp ah han zawhna kan zawt chin anga lo en ve reng reng ila tha in ka hria tiraw. Zawhna ka rawn zawt che kha chu chu i chhang thei ang chu em? Ka rawn ka rawn type ang aw. Ti chhin ang aw. Aw. Kan ti chhin ang e. Ka la rawn type lo, kan type lawk ang aw. Aw. Umm. GJTC staff information 41 messages Janice Nam Janice Nam 2:28 pm Mizoram Rural Banlo Tana HNA I Tha Ta Te Min Haril Am 100 Kan kan chhiar mai zawk nge? Tihian Mizorama rual ban lo te tana i thawh tawh te min hrilh thei am tih kha aw a rawn sawi nih hi. Chhan chu aw a type chhungin chu tlemin hun a duh deuh vangin tikhan ti mai la hei min rawn chhiar sak nghal a nih hi tihian maw? A dik thlap mai aw ale. Ka zawhna kha a dik thlap in aw. Min rawn chhiar sak thlap a kha tikhanin khatiang khan kan hre zung zung thei ta chu chu tunah hian ka chhang nghal mai dawn mi phone a i rawn zawhna kha. Aw tikhan phone in kan inzawt ve reng reng a nih kha. A nih chu. Ni e, Mizorama rual ban lo te tana ka tih han tih chuan thil tam tak phei chu a ni lo va, amaherawhchu harsatna tam tak ka zirna te ka lo tawh tawh avangin a bikin blind, ka blind pui te tan i ti mai teh ang. Hetiang lamah hianin i phak ang tawk hian hma ka la ve thin a. Hostel a kan awm lai, Kolasib a blind sikul a kan awm lai te pawn hostel ah kan awm ho kan awm ta. Chungah te pawh chuan E, hei a rawn lut thar te hi mitdel hawrh te hi kan zirtir thin a ni. E, a senior ho hian tiang a te pawh khan ka pui nasa em em thin a kan thian te hi. Tin, e, phai ramah te lehkha te kan lo thawn ta tiang te hemi mitdel e hawrawp ziahna board te lehkhabu braille bible te hi phai ram atang veng kan chah thin a foreign atang. Khatiang khan kan thian te ho hian an an duh an it ve thin a khang chiah te khanin i English in lehkha te hi ka ziah sak thin ni, ka thawn sak thin a ni. Braille hawrawp ten leh a a nih loh pawn mit var hawrawp pangai te pawn kan ziah kan chhut chhawn tir leh thin a. Khang lai chuan tunah phei chuan computer hian ka chhut sak thin a, application te heng hna an dilna tur application te hi ka chhut sak nasa em em mai ni. Ih chu chu ka dil deuh chumi ah chuan hna chumi department ah chuan ih entirna an thenin social welfare ah writer allowance Ih, ka dil a ngai sia, ka exam na ih ziak sak tu rawihna chu chu min lo ziah sak thei ngem le application te an rawn tia min rawn phone thin. Tikhan ka ziah sak a chu chu computer ah hian ka type sak a chuan anmahni va pan a ngai tawh lo a, chuan chuan whatsapp in khami application kha file kha ih ka thawn mai a, an lo print tir leh thin a. Chutiang zawng chuan ka pui nasa em em a, tin anmahni hi mi tam tak hi min rawn rawn tu te hi ih. Ka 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 motivate nasa a ni. Beidawng lo turin ka fuih nasa em em a. Blind pakhat upat deuh hnua lehkha zir phei chuan ti hian min rawn ti tawp a. Kan biak ka biak chei chuan a hahdam thlak thin. I a chhan chu nang chuan a eng zawng hlirin thil hi sawi a. A tia chuan Open ah khan a zir a, kal tha thei lo bawk a, blind a nih bak khan a kal lamah harsatna a nei bawk a. Mahse open ah khan nikum mai khan class ten distinction a pass a ni. Chu chuanin tunah hian class 12 zir leh tum mek a khang te pawh kha mi hi rawn be nasa em em thin a, e lo ti zel rawh i tih a harsa hleinem. Kawl a eng zel dawn sorkharin hma la a hmasawnna technology lamah te pawh kan hrang chho zel a, thil hi awl tawlh tawlh dawn ka ti thin ni. Khatia ka fuih thin avang khan i Tawngka ang chi te pawh hian ka fuihna hmang te pawh hian ka eng nge ka tih kan tih ang ka va encourage nasa thin, ka motivate nasa tha thin em em a ka tih ang zawng khan ka pui na tin ih an admission chungchangah te entir nan a then chu admission ih college ah te sikul ah te an ti an ti dawn ta tih ang khan a then institution head te khan an sual vang ni an lo tawng ngai si lo an lo hrethiam thin lo ni rualban lo kan admit ngai lo. Engtin nge tiang tih ang chi te kha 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 an insawi ih tawng mawi lo ni lo se an zu insawi fiah thiam tawh si lo va. Khangah khan ka zu kalpui a dan a awm thu te leh sorkar zirna in zawng zawngah chuan ih rual ban lo te tan hian ih admission te hi za a panga ai tlem lo hauh tawh tu ni tunah chuan ih tin ih private sikul sorkar tanga grant hmuh pawn an an dah tu ni seat reservation khan ti ngei ngei tu nia. Khatiang te kha I Rights of Persons with Disability Act 2016 ah hian a awm vek tawh a ni. Chung te pawh chu i ka zu sawipui ta khatia kan tih kha chuan awl deuhin an lo hrethiam a, e ni e an tian admit leh ta a ni. A then chu khatianga ka pui avanga MA zo tawh te pawh khan awm a ni. A tira admission ka lo zu sawipui a, ka lo tihsak ang chi te pawh kha. Chutiang chuanin tin sawrkhar angah te pawh hei i vote I mitdel leh rualban lo ten awlsam zawka an thlak theihna turin tunah hian Election Commission of India in ruahmanna a siam nasa em em a, khangah khan kan sorkar hruaitu ten fel em em a, duhsak takin i Mizoram State Election Icon ah te min ruat a, tin Aizawl District Election Icon for Person with Disabilities ah 2018 inthlan te khan min ruat a, khang ang kaltlang te pawh khan tam tak official te kha i rawt rawtna te Ka pe a thurawn tam tak te pe in khatiang khan ruahmanna te kan siampui a. Khang vang khan tunah hian rualban lo ten vote thlakna tur atana sorkar hmalakna ah pawh hian hmasawnna tam tak a awm tawh a ni tunah hianin. Khangah te pawh an theih tawp hi ka phak tawhin ka chhuah ve thin a. Chutiang chuanin tin Mizorama kan sorkar hruaitute Ho hi an fel em em a ka tia, a chhan chu kan han hrilh a thil kan tihpui hian an lo tui em em mai ni, tunah hian hmalak hi an chak a mahse ih a hma a an tawn ngai loh thil tam tak a awm avangin kha kha hrilh hretu te fuihtu khatianga han encourage tu tur te an awm mai thin lo vain an mahni hna an lo buai thin bawk sia, kha kha ngaihthah ang te pawn an lo lang thin mahse khang te pawh kha kan hrilh hre chho zel a tunah hian a pawl kal tlang ang ten mimal ang te pawn kei pawn Ih, ka hrilh a khatiang khanin kan tih, kan thawk nasa khatiang vel, khatiang ang kaltlang khan nasa takin tunah hian hmalakna rualban lo te tan hian kan nei mek a. Keimah a mimal angin ka nei a, pawl kaltlanga NGO a ka nihna eh angin NGO ang te pawn kan ti a tunah hian. Tin, tunah pawh hian Persons with Disabilities Employees Government of Mizoram hi din kan tum a hei, kan inruahman mek a tunah pawh hian Association in indin kan tum a, Employees Association kha. Chung te pawh chu ih Kan hmalakna tur hi kan hmaah hian tam tak a awm a, ih chutiang chuanin tin mimal anga ka sawi ang khan ka puihna tam ber chu an admission chungchanga office dawrpui te tin an hna chungchanga office te then chu ka dawrpui a, ih hotute an lo zu hrilhfiah an thiam mai loh an mamawh te an harsa an te kha then chu an lo zu sawifiah thiam tawk lo ni, khang khan an hotute ka biakpui a. Lehkha ka ziah sak bawk a, mahni hming thoin application te ka draft sak a, English leh Mizo tawngin a tul angin khatiang khan ka puih dan tlangpui chu a ni. A nih tak chu aw, a bengvar thlak khawp mai a, helama harsatna nei te kan lo awm a nih chuan hei Pu Buata hi kan zuar ve ringawt mai tih ang tiraw, theih tho in ka hria. Theih vek e. Aw, phone number te pawh kha i chanchin an ziah ah khan an tarlang tho a, chuvangin phone number te pawh kan tarlang ang a, email te pawhin khatiang te pawh khanin I zawh theih tho ang chu tiraw? Aw, zawh theih vek e kha chu inthlahrunna tur awm miah lo. Aw, a nih tak chu lawm awm e. Tichuanin kha khami kha i nihna hrang hrang kha kan han sawi ta a, khami North East India a um. Volunteer in charge an dahna che kha maw? Khami 2015 mi kha. Kha khan eng chen nge huam hemi North East India han tih khan a va zau awm ve tih te kha ka rilruah chuan a lo lang a, kha kha i sawi tel loin ka hria tunah khan. A awmzia chu India ramah hian institution leh organization hrang hrang hi a tam khawp mai a. I JNU a ka awm lai pawh khan JNU Blind Student Union ah khan convener ka nia. I chumi zawh hnu chuan tuna Volunteer for the Blind New Delhi kan tih hi blind te tanpui tur atana pawl ding a ni ta. An hotupa chu sipai Colonel retire a nia, i Colonel Pradeep Kapoor a. Chu chuan min rawn zawng chhuak ve tawp mai ni. Tikhan mi kha duh em em a rawn join ve rawh kan pawl hi tia. Khuta zir pah khan ka join ta a. Mizoram a ka haw dawn khan kum 2015 khan chawlhsan lo hram rawh tiin ka room ah Geneva kan hostel ah a hran pa min a rawn leng a darkar khat min rawn kawm a ni. Tichuanin tunah chuan in a North East mai ni lovin khami in charge mai ni lovin 2017 vel rang khan director ah min dah a ni. North East pumpui khami ah khan kha kha chu Khami Volunteer for the Blind, New Delhi na blind te hmasawnna tur atana hma lakna hrang hrang bikah North East biak khan mawhphur turin in min dah a. Tichuan meeting hi tunah chuan a hranpa Delhi a kal te kal fo te theih loh vangin i online in kan nei thin a ni. Zoom hmang ten khutah anmahnin a hmuna an neih pawn kei chu online in min tel tir mai a. Phone hmang hian Zoom hmang ten Google Meet hmang ten khan ka lo zu join ve thin a. Tin, lehkha kan inthawn reng a, email kan inthawn reng a, phone in kan inrawn reng bawk a khatiang khan hna kan thawk thin a ni. A nih chu, a van ropui em tih bak chu sawi tur pawh hi ka hre lo. Chuanin kha ni e, sorkar te pawhin hman lo lakpui nasa cheu a i ti a, tunah hianin a duh khawp lohna te pawh kha a la awm thei tho mai thei a, khangah khanin hmasawnna tur a ni emaw, hmalakna tur a ni emaw, khatiang te kha a la awm thei em? E, hmasawnna tur hi ni e tam tak a lo awm a. Hamthatna tur te pawh maw? Aw, hmalakna tur hi. A chhan chu keini chuan kan va inkhawpelh kha kan va hriat vang khan hei inhrilhhriat kha ngai ve thin a, khatah khan. A la tam khawp mai a hmasawnna tur hi. A chhan chu tunah hian Mizoram pawh hma kan sawn tawh viau a, i zirna lamah phei chuan a tha em em tawh a, i Samagra Shiksha Abhiyan hmalakna ah hian tunah hian i rualban lo zirlai naupang ten uniform te, i text book te a thlawn vekin an dawng thei a, stipend te an dawng thei vek tawh a ni tunah hian. Tin, special teacher I Sorkar sikul zawng zawng a rual ban lo te enkawl tur bik primary atanga higher secondary thlengin dah turin hman la mek bawk a ni tunah hian. Chutiang chuan Mizoram pawh hian special teacher za chuang teh meuh an awm tawh a, ai an la la zel dawn bawk a, chutiang chuanin i hmasawnna tur hmasawnna kal mek a, chutih mek lai chuan i Rights of Persons with Disabilities Act 2020 a sawi pawimawh deuh chu rual ban lo rau rauah pawh khan Entir nan, Pathian zarah hei mi tam tak te chu, tam zawk te chu i kan hna te kan thawk thei a, i ti mai teh ang, i lehkha te kan zir thei a, i khatianga zir ve thei lo, enkawl tawp ngai, ina awmpui tawp ngai, i an chhungte harsa bawk si, i eng nge an pi ten an bel tawp a, an pi te kha chawhmeh zuat a inhlawh a, khatiang khan i Tawng mawi lo ni lo sel hetah daikil karah mi inhnuai chep tak an luh a, an mu tawp an khawngaih ta. Khatiang mi kha mi tam tak an awm chung chu Persons with Disabilities High Support Need an ti ta a ni. A bik taka khatiang hote tan khan tunah hian i RPWD Act 2016 hemi hi Mizo tawng chuan rualban lo te Hamthatna tur leh mahni an an da an dikna chanvo humhalh sakna dan tih a ni ta. India sorkharin a siam. Chumi hnuaiah chuan i khang hote a bik taka puihna tur dan kha a awm a ni. Chumi chungte pawh chu Mizoram hian tunah hian hemi kawngah hian Mizoram sorkar hian hma lak tan a ngai em em a. Chutiang tur atan chuan hei hi tunah hian kan hmachhawp mek a ni a, hemi kawngah hian hei ih social welfare lamah te pawh rawtna te pawh kan thlen zeuh zeuh a ni tawina. Chutiang chuanin tin Persons with Disabilities Commissioner ah te pawh rawtna te kan thlen a, khatiang khanin tunah hianin hma lak hei hi hemi hi hma a lak a nih theih chuan khang rual ban lo harsa tak tak te A bik taka enkawlna mamawh high support need ho te kha a bikin enge kan tih ang, special pension scheme te pawh an pe thei dawn ni. A awm a nih kha angah khan in hamthatna anmahni kha ih enkawl tawp ngai thawk chhuak ve thei lo an nih vangin khatiang khatiang ho te tana ih hmasawnna tur hi lawm a, hei hi Mizoram sorkar in hma a lak chhoh a ngai a, chumi tur atan chuan tunah hian sorkar te pawh kan thawhpui a, theihtawpin ih mimal ang ten pawl ang te pawn tunah hian hma tiang hian kan la chho mek a ni. Kha khan kan sawi duatin ih. Tunah hian barrier free environment an tia chu chu heng ih sorkar building te tin ih zirna in sorkar zirna in te ih public building ih vantlang ina kan hman ang chi zawng zawng ah te heng te hi rual ban lo te tan nah kal theih vekin awlsam kal pawh awlsam a siam vek tur ni ta ni. Ih entir nan wheelchair hmang te chuan ih wheelchair in nawr theih in tur te rem te awm anga tikhanin lift te dah vek tur a ni khang zawng zawng te Tin, blind te tan kawngka bulah khan braille symbol entir nan ih an luhna ah khan joint director tih te an lo tar ta ti bik khang kha hei tu room nge tia khatia zawh dut dut kha ngai lovin mitdel hawrawp khanin ih bangah a intar ve mai se khatianga intar khatianga intar kha chuanin an hre dawn a blind te pawh khan awl deuhin khatiang chi ah khan hei hmalakna hi office hrang hrang hian an kalpui mek a tunah hian heng pawh hi Mahse tih tur al tam khawp mai a, hei pawh hi tunah hian ih hmasawnna tur tam tak lo awm a, hemi kawngah hian ih sorkar ang ten tin NGO te nen tangkawpin chutiang chuan hma ih la lak la lakna tur chu tam khawp mai hemi kawngah hian chu chu lak zel pawh kan tum bawk a ni. E ni tak chu a ropui khawp mai a, in hlawhtlin thuai pawh beisei ang tiraw? Tin sorkar hotute pawhin project siam chak awm tak ni te pawhin ka lo ngaihtuah danah chuanin khang te pawh kha kan minister te pawh lo ni ta se project siam atan chuan thil tih tur pawimawh ber zinga mi ni te pawhin a lang a, tuna i thil sawi kha a chhan chu mi nun direct a zuk khawih tak tak na a ni a, tin helaia han ti ve mai mai la, eiruk thil lampang pawh zuk awm lo a, khatianga midangte tan tak tak rual ban lo te tana hna han thawh te kha chu a chak te pawh a chak awm ang tiraw? A changtute tan pawh ka ring tlat a ni khatiang te kha hmalakna tur tha tak niin ka hria a. Tichuan a tawp lam kan hnaih anga sawi tur chu a la tam khawp mai a, sawi zawh hleih theih pawh a ni chuang lo. Tichuan a ani hi resource person atan te hian an hmang nasa em em a, tin thil tam takah khan nichinah pawh paper te a present thin a, khatiang kha sawm duh te pawh hi kan lo awm mai theiin ka ring a, a chhan chu a mitdel A mitdel atanga khatiang khawpa lehkha inzir chho kha chu tunlai naupang thenkhat kan induat sual kan ti dawn em mi? Lehkha zirna chang pawh hre lo kut ke kim duh tawka mahni inchhunga zir thei kan tam tawh zia te ngaihtuah phei chuan naupangte tan pawha thil Challenging deuh mai niin ka hria a, Pu Buata nun hi chuvangin khatiang lam zawng te pawh khanin ani hi a sawm theih turah kan ngai ve ngawt a, ka zuar deuh sek mai nih chu vawiin chu a chhan chu amah hi a entawn tlak lutuk a, tichuan in nu hi kan sawi lut duh lawk a, Pi Mahlui kan ti mai a ni hi Ani chu kan koh lo mai anga tiraw a zak palh ang. Engtin nge in intawn tih kha ka hre chak khawp mai a, Kolasib khua niin ka hria a tiraw? Kolasib ah khan kha lehkha kha i zuk zir deuh ngar ngar a, BA thleng kan ti mi kha. Aw, class one atanga BA thleng. Aw, khatiang kha nia, engtin nge in intawn dan tih te hi hriat a chak awm a, kha kha tawi tein min han sawi sak ve reng reng teh. Kolosip a kawp lai tak kha chuan kan inhre miah lo va. A ni maw? Thungin aw, kum 13 lai chu ka awm a. An veng te chu ka kal fo thin a ni. Marawh chu Delhi a ka awm hnu khan, Delhi ah hian kum riat ka awm a lehkha zirin. Ei, chung lai chuanin kum 2012 Khan New Year Resolution hi ka nei a ni. Chumi hei kum thar tih dah hian kan New Year Resolution siam thin tur hian kan tia thian te hian khatiang chiang khan a then chuan tawngtai tam Pathian Bible ka chhiar nasa ang kumin chu te an tia. 2011 kum tawp lam khan kum 2012 resolution ah chuan Kawppui hi ka dil ngai miah lo Pathian hnenah kan dil ve chhin teh ang ka tia. A chhan chu a hma te chuan hei mihringah te chuan it zawng te chu kan lo nei ve maw tih Hmel tha tih zawng te pawh an awm ang chu tiraw. Tam tak kha a lo awm ve a ni tleirawl lai tangin i chhan chu engkim i mi ngaihtuahna ang ngaihtuah kan ngaihtuah phak ve vek lo mi rilru ang kan put phak ve tho avang khan i engkim kha kan kan dai ve vek tho a ni. Marawh chu Pathian hian heng kawppui tur hi ka lo la dil ngai miah lo i ka tia kum 2012 New Year Resolution ah khan ka hmang ta ta tanga kan dil ta ngar ngar a. Tichuan 2013 October thla vel atang khan kan inhria a ni nen tichuan chu pawh chu ka inhriat dan chu kum 2008 kum daih khan kan sawi ka nge MA first year ka zawh khan Delhi MZP, Delhi a Mizo zirlai pawl hruaitute khan chawimawina min pe ni ka thianpa nen hian. Khami ah khan vanneih thlak deuhin Zonet a Zonet editor tun sawn a borual ta Pu RK Lianzuala kha a rawn kal a, ani khan. interview min neih sak a, kha kha an lo pen lo pe a chumi a enna velah chuan ni khan min lo hre ta ti khanin khang vel atang khan kan intawng chho ta a, kan thianpa in min rawn hrilh ti chuan Sanghnih 14 ah kan han inbe phawt a phone ah te a hnuah chuan ih a ni e tawngtaina ah hlan ila eng pawh ni se kan ti a, kan tawngtai dun ta ngar ngar a tichuan Sanghnih 14 Zun thlah kan inhmu ta chauh va, tichuan khat atang khan eng mahse hei Pathianin a takin engkim kha rem a ruat aniang chu. Kan plan zawng zawng kha hlawhtling zel a nih chu. Kan inhmuh hun program kan siam engkim kha hlawhtling vek a khatiang khan tichuan tiang khanin ih 2014 khan kan inhmu ta chutiang chuan kan kal chho zel a, kum 2017 March ni 17 khan Dan khatna in kan innei ve ta, keifang khitah kan awmna Presbyterian Kohhran biakin a chutiang chu kan intawn dan chu a ni. Lawmpuitu pawh in van ngah dawn, in chhungkua te chu in van phur dawn tih te kha rilru chuan a lo awm a. Ni e, Pathian hnena aw Pathian hian ai dil chhuah ah chuanin a la fuh ber mai ang a tiraw? Ni e, a fuh ber a ni hei. Tin, i bakah ka nu leh ka pa te I min enkawl ang chiah ka chhungte i ina min kaihhruai dan ang chiah hi min kaihhruai ni pawh hian kan sawi zau lawk ang khalai kha i hei mahni nupui te mahni se a chungah hian ka lawm hei a ropui ka tia engkim hei ka kal dawnin incheina kawngah te engkim ka dress zawng zawng te min set sak vek a maw ka inhnawih tur Ka hmai hnawih tur zawng zawng engkim hi kei zawng ka hre ve lo khang kha mahse engkim khang zawng zawng kha nalh takin min ani hian mi a ruahman thin a tin ka thil tih heng NGO anga ka in hmanna te tin ka rual ban lo pui i ti mai teh ang i blind heng ka i buaipuina te hian min tuipui em em mai ni i nuam te i lo ti em em thin a hengah hian min back up tha em em a i kan nu hianin I chuvang chuan i heng avang hian i nasa takin hma pawh ka sawn ni. I thil tam kawng tam takah kha kha kan sawi dang duh ni. Umm ni e, a loh theih loh alawm. A pi Mahlui chu thlalak a lang dawn tho a, mah chu hetah chuan kan koh lo mai ang a tiraw. Thlalak kha kan ti lang dawn, kan ti lang tho a, chuvangin ka lai kha chu kan duh tawk ang a. A Pathianin kawpui tha tak te an pe leh zel che te hi malsawmna i dawng nasa. I kan lawmpui che kan ti mai ang a. Tichuan helai hian nichina ka sawi tawh ang khan hei Braille calendar hi a lo keng a kha hei hi min han min han kawh hmuh la engtin nge in chhiar dan tih kha. Chuan hei hi eng nge kan tih kha hemi hi aw hei hi. Braille writing slate a nia maw? Hei hi mitdel hawrawp Braille hmanga lehkha kan ziah dan a nia. Aw aw Chu chu kan ti lang thei dawn em? Aw thei dawn e. E that chu. Hei hi. Umm. E tikhan a ni maw? Aw. Tihianin hei hi kan sawi fiah lawk nga. Braille writing slate an tia German siam daih ni. Hetiang hi kum sangkhat zakua sawmkua pathuma ka dawn daih tawh kha a nia. Vawiin thleng hian ka la hmang a, hei hi kan ziahna board a nia chuan hei hi Kan pen a nia, stylus an ti a. Chuan a karah hian paper kan dah ta, tin a hnuai hi kan lantir leh lawk ang, a khuar ta chuk a ni. Khumi khuar hi dawt ruk in braille hawrawp hi an siam ta, dawt ruk atang khan a ball hi kan rawn siam chhuak a, a rawn insiam chhuak ta a ni. Tichuan ding lam atangin kan ziak daih thung a, kan leh leh dawn vangin tihianin tunah hianin alphabet ABC kan ziak lawk nge. Ka ziak tluan lo mai nga. Ke thleng ka ziak hman a ti khanin. Tikhan a lai a lai pakhat hi da awl zelin ka lo hmu a tiraw? Aw aw pakhatah hian hei chu space dahna. Space a ka hriat thiam mai. Chuan hei heti hian hemi hmang hian Note te kan la ve ta a ni. Hei a ball hi kan let chiat hian hei alphabet chu ni ta a ni. Helai hi ABC kan ziak phei ta khalai khan a ball ta kutin kan chhiar ding lam atang kan ziah kan chhan chu vei lam atangin kan chhiar kan let ta maw tikhan ni loin vei lam atang chuan ziak ila ding lam atang chhiar a ngai dawn a. Marawh chu helai hian braille i danglamna chu hemi Alphabet pangai ringawt hi mitvar hawrawp pangaiah chuan in lo hmang ta. Hawrawp te leh hawrawp pui awm ta. Hetah pawhin a awm tho chuan capital sign te a awm vek hetah hian i eng nge question mark tih te maw i love sign thlengin a awm a ni. Chuvang chuanin i engkim kha kim ve biai ni hetah hian. Chuan mahse braille danglamna chu shorthand kan ziah chak zawk theihna turin shorthand An tia chu chu mahse duh duhin a siam theih lo va. Khawvel puma hman turin British Uniform Type Committee for the Blind in Sangha Zakua 70 khan a duh ang a ni. Tunah hian an revise leh tawh a. Chumi chu English ah hian a tam em em a, entir nan hawrawp pahnih lekin ever tih te kan ziak zo thei ni. Khati khan note kha mit var rual pawn kan la thei ta ni khatiang shorthand kan thiam chuan grade two braille an tia. Chutiang hmang chuan kei pawh ka zir chho a. Class 11 ah te pawh khan class 12 ah te mit var rualin note ka la thin ni. An sawi kha ka lo ziak ve hman thin a, in lamah ka draft leh ta. Kha kha kan zir dan nia. Amaherawh chu kan paper hi chhah avangin kan lehkhabu chu chhah duh khawp mai. Ni ang ni e. Tunah hian Holy Bible pawh a vaiin an print chhuak a. Mitdel hawrawpa Bible an tih chu parcel thum vel a ni. Nangnin a inken ve ka inah mai ang kha. Chu chu ka nei chhuak vek a tunah hian Bible Society of India in an print chhuak a, a thlawn vekin I kha kha mitdel te tan an sem a, tunah hian Bible Society ah a lak a lam theih reng a ni kha khan sawi nghal duh bawk a ni. Ngaithla te ah blind Bible mamawh Mizo Bible mamawh an awm chuan Bible Society of India office ah hian a lam theih reng a ni thlawnin mitdel Bible hi Braille mitdel hawrawpin. Hei hi calendar a ni a Braille calendar kum tin E Christian Foundation for the Blind India, CFBI, Chennai hian an print thin a. Bible Society of India hianin a tihpui bawk a, an print theihin turin hma lakpui a. Kan chhiar lawk ang a, English Braille Calendar, 2023, published by the Bible Society of India, 16, Hall Road, Richard Town, Bangalore, 56005 a ti ta a ni. Hei hi Bible Society of India ni. Tichuan kan helai hian kan sawi fiah duh chu thla kha entir nan helam hi January ni ta a ni hei hi. Chuan Sunday ni khat ni riat ni 15 ni 22 ni 24 hetiang khan a inziak ve thlap a. Amaherawh chu mitvar calendar pangai chuan a sen ta ni chawlh te kha. Keini chuan a sen kha awm ve theih lo vain a hnung lamah hian ziak ta ni ni pawimawh kha. Tihianin Ni khat hi New Year's Day aw tikhanin i ni 26 hi Republic Day an ti a. Tichuan Bible chang tawi te te English in an rawn ziak bawk a. Aw khang khan i hei hi kum tin an rawn sem chhuak thin a, heng te pawh hi a thlawn vekin a dawn thei a. Tunah hianin a lo ngaithlatute ah pawh kan sawi lawk duh chu hemi hi calendar hi min rawn thawn teuh mai a hmanni ah copy khat chauh ka mamawh sia blind te thlawn a nei duinawm ka chuanin mamawh nawm chuan ka pe thei a ni tunah hian copy 50 vel ka nei a ni. Sem tur aw kha kha kan sawi dang tur ni. Ale. Umm. A ngaihnawm a, a bengvar thlak a, kan la hriat ngai loh tam tak kan hria a kha hmalakna tur nen, hmasawnna tur nen, tin lo ngaithlatute tana chona tur tam tak a awm bawk a, Pu Buatsaia nunah hian a pa ropui tak vawiinah inleng kan nei thei a, kan lawm tak zet a ni tih kha kan han sawi leh duh a, tichuan i degree Rawn chhuah hunah te chuanin chu i doctor nihna te pawh chu kan la lawm tur a ngai la tiraw. Ni e, Pathian min rem a tih chuan kan la lawm ngei ang. Hnai tak kha a ni tawh a, kan han nghak deuh dawn a, mahse a chiang tawh tho alawm le kha ka va tia, doctor kha dah theih loh kha ni deuh mai a ni lawm mi ka va tia, kan han ti thei a hei vawiinah min rawn tihhlawhtlin sak thei a, kan sawmna te Pu Buata Kan lawm em em a, i kal leh zelna tura midangte tan malsawmna lo ni zel la tih kha kan duhsakna che ni rawh se, lawmthu kan sawi nawn leh e. Kei pawh ka lawm e.